Awle thlir tute chibei vek ule tun hun hian Isua nen program kan lo thlir leh dawn a, tun tuma kan thupui tur atan chuan chhungkua bul tan lehna tihna a ni a, chhungkua in bul kan tan leh dawn a nih chu. Chutah chuanin ka rilru a lo awm chu English khan back to family tih kha ka rilru a awm a, amaherawh chu Mizo sermon tur kha ni avang khan back to family han tih ngawt kha a fuhin ka hre zan lo a, a Mizo tawng pangaiin tluak takin chhungkua bul tan lehna tiin ka rawn dah ta zawk a ni. Aw, chhungkua bul tan tur chuan engtinge hma kan lak ang? Aw, mihring te kan ni a, chhungkua te kan lo indin chuanin zinkawng kan zawh a ngai a nih chu, zinkawng thui tak kan zawh a ngai a ni. Naupang te an puitlin thlengin hetah aw kan thih chhan hma zawng kha chuanin kan kutah hian a awm si a, chuta chhungkua te chu kan nu leh kan pa te maw, kan nu leh pa te, kan fa te maw hetiang te reuh te te harh tak tak ho te nen hianin chhungkua hian kan lo Pathianin min pe a, chhungkua min din sak a nih chu maw, kan fa te hi an active si a engtin nge kan enkawl ang tih te kha kan sawi chho ho dawn a nia. Aw chuan motor chhungah chuan kan chuang ta a, chuta motor chhunga a khalhtu pa ber chu chhungkhat pa hi a ni. Chhungkhat pa hian pawimawh khawp a motor khalhtu a nia maw, kawngkawi a kawi duh lo chhela mualpho na a ni ringawt, chhiat rup na a ni. Tiraw driver ber kha a kawi duh loh chuan chu position chu pa ber role a ni. Pa ber chuan motor a khalh a, chutah chuanin a chhungkua te a him theihna tur khanin enge a hmaah khan hmathlir thui tak a neih a ngai a, chuan enge a chang chuan chhum te pawh lo zing ang chu, a chang chuan a fimkhur a ngai. Chutah chuan maw a pa ber kha a harh fim a ngai a nih chu amah khan a rilru kha a fresh that a ngai a, a mut a mut a lo chhuak palh ang tih hi hlawm thin si a. Chutah chuanin pa ber te hian maw Khalai khalh chhung khanin kan lo ruih san ang tih hlawm thin. Pa ber khan lem zeuh zeuh pa motor a khalh veih chuanin maw chhungkua kha an keh darh nuai a, maw accident an tawh phah thei a nih chu. Pa ber kha i van pawimawh tak em tiraw vawiin atang hian steering vuantu kha i ni a, i tan khan he family te hi an innghat i nangmah khan a innghat tawp a ni tih kha lo inhrial a a thawm e. Nu ber chanchin kan sawi ve thung ang. Aw. Nu ber hi motor ah chuanin enge conductor role hi a la a ni. Nu ber chuanin pa ber thlir eng emawni chang khanin maw pa ber kha a lo mut chhuak deuh anih chuan a va sawi harh te ngai a ni. Chuan chu bakah hnung lamah khan fa harh tak tak te kha enge motor chhuak khan an chuanpui si a. Khating ho te khan an ban te khan lo va dah chhuak ang a, an lu te khan lo va dah chhuah chuanin a pawi dawn a, Thil pawi kha thlen theih kha a hlauhawm a ni. Chu ai chumi ah chuanin nu ber khanin pa ber a enkawl a ngai bawk a, chuan chu bakah nu ber khanin a hnung lama a fate ho kha engtin nge an awm tih kha a enkawl a ngai a nih chu kha car chhungah khan a ni lo. Chuanin fate kha ho khan chhia leh tha an la hre tak tak si lo a, nu kaihhruaina tel lo chuanin maw an tawhsual khan tawk thei a nih chu. Chutah chuan kan fate Nu ber te khanin maw vawi nge thil tam tak kan lo buaipui chang kha a awm a, fate kan lo ngaihthah chang a awm thin. Entir nan tunlai chuanin company te rawn lut hnem tawh a, eng eng emaw sumdawnna rawn lut hnem tawh a ni. Khalai karah khan kan fate ho chu maw ha tikhan lo awm ve mai mai rawh se, hei ka sumdawn hi pawimawh hrih, sum ka lak luh na ania tiin sum ringawt ka lo buaipui a nih chuanin Nu ber khan ka duty ka tlin lo. A chhan chu khalaiah khan buaina dang ka lo in siam chawp a nih chuan hnung lama ka fate leh ka sira motor khalh reng tu kan chhungkaw min khalh ngil tu kha kan pa ber khan pawi min thlenpui thei a nih chu. Chutah chuanin nu ber kha i active a ngai a nih chu. Chu chu lawm Pathianin maw theihna tam tak nu hi a lemah ten a rawn ti lang thin a. Nu chuan insupah ten chaw chhuma tin thil hrang hrang a ti kawp teuh thei. Chu chu nu chu a pawimawhna chu duty kha ngah em alawm. Chuvang chuan family ah khan nu ber kha i pawimawh nasa ania tih kha lo intheihnghilh lo la thawm e. Aw motor kan hmu a, chutah chuan a chang chuan motor te hi maw kawng bim bo ah te an sawt awt awt thin a, chulai a sawt awt awt lai karah chuan kawngka te rawn hawn chang a awm thin a nih chu maw a hnunga chuang te lai hei nachin a kan sawi ang khan Naupang harh tak tak maw engmah care vak lo nui ham ham chi ho kha an hnungah khan an lo thu ve bawk si a, khatiang ho kha enge an rual ve niang fate chu maw. Khatiang ho te khanin inrual ve, fate ho khanin inrual ve chu hei hi ni. Nu leh pa te khanin maw khalai ah khan i awm dan kha fimkhur rawh, khalai khan hlauhawm a hnai ania tiin a rawn hrilh che khan awle tia tih loh ngam kha fate tih tur chu a ni, fate rawl ve thung chu maw. Kan lo nu leh pa te thu awih vak lem loin a ho tuk tia duh dan dana hnunga motor hnunga kan lo awm ve a maw kan lo harh pawngpui ve ngawt khan Chhia leh tha thui takin kan la hriat lo vangin maw nu leh pa te experience tam tak lo tawng tawh tute khan min zilhna kha hnung lam atang khan kan lo zawm that loh chuanin kan lo nat phah thei. Nu leh pa ten an lo tawn hriat tawh kha i ngaih pawimawh sak ang u fa te khan aw chu chu kan duty kan chhungkua kan zinkawng kan zawh dan tur chu nia a pawimawh ber pakhat chu maw hla te pawh khan a awm a Jesus take the wheel tih te maw Isua chuan a wheel Kha maw khami min drive se tih kha kan duh thin. Chu chu ni pa ber khanin eng emaw ni chauh chang te pawh a lo nei thei a, Isua Thlarau Thianghlim khanin min min puih loh chuanin he chhungkua hi a kal dik tak tak thei lo ni. A chianna chu hei a nia maw hei a lema hei kan hmu ang a tiraw helai ni hliap Parh hlai ber hi a chung ber ami hi Isua Krista kha a ni, Krista tiin ka rawn dah a, Isua Krista kha a ni. Isua khan min hliah a, min zah hliahna hnuaiah khan chhungkaw pa in role a nei a nih chu. Chhungkaw pa chuan a role chu helai inzek chu chhungkaw humhim te a ni. Pa ber khan i role chu maw chhungkaw humhim te, chhungkaw kaihhruai te maw, chhungkaw mamawh thawhchhuah te kha pa berina i mawhphurhna, i responsibility a nih chu. Chu chu ni i family te kha chutiang chuan i lo enkawl em pa te khan aw a next leh chuan nu te kha helai hian nihliap par pathumna hi a pawl hi kan en ching a chutah chuanin nu ber chuanin fate ho kha kan ngaihsak tur a ni maw ngaihsakna te kan nei tur a ni a ho lutuk tih ringawt khan i thei lo a ngaihsakna te tin zirtirna te fate chu pa te hian kan zirtir hma tak tak lo pa te chu eizawnna lamah te buai thin kan nih avang khan khalah khan zirtirna te nu chuan a lo peng a maw an fate awm dan mu mi enge mi ningkhawng hriat lohna te khan an lo awm ang a khalah khan mi pawi te khan an lo sawi thei ni chu mahse zirtirna kha nu chuan a peng a chuan a enkawl bawk dawn a nih chu nu khan maw a enkawl ang a fate ho kha engtinge engtiangin nge an awm teh reng kha Chu chu a ni a, tin a hnuai ber, nihliap hnuai ber hi kan lo en leng a, chutah chuan naupang te kha kan awm ta a nih chu. Naupang te chuan eng nge kan ti ang? Nachina kan sawi tak ang khan nu leh pa kan lo hmangaih ang a, maw nu leh pa te kan lo hmangaih ang a, chuan chu bakah nu leh pa te thu kha kan lo awih dawn a nih chu. Aw le tia kan lo zawm khanin an ni experience ngah tak tak tawh te kha nu leh pa te kha kan follow chuanin enge kan chhungkua khanin thil Tha tak kha chhungkaw atang khan a rawn chhuak thei dawn a ni. Bible ah khan kan hmu a nih chu. Chhungkaw pa entawn tlak mai em em mai Pathian aw thu awih bur mai mi pakhat a awm a nih chu. Amah chu Nova a ni. Nipui lai maw khawro em em lai khan lawng an tuk klek klek mai a nih kha. Mi ho chuan a bula mi ho chuan maw he pa hi a van a tak an tian lo nuih vel maw Nova hi a an tian lo nuih vel a nih chu. Mahse chutah chuan maw Noah khan zah chu a phur teh meuh mai. Fate pawn a pa thu khan an awihna kha kan sawi lang khatin ka hria. A fate Sema te, Hama te, Jafeta te kha fapa a nei nia. Khati ho khan ka pa chu Noah kha lawng a tuk lai khanin maw a upa tawh lutuk. Khabi chung khanin a pa tar tawh tak thu kha an awi a, a pa in lawng tuk ang u tia khawro em em la khan a pa thu awi khan lawng an tuk pui a nih chu. An van fel. Pathian a chhandam ang enge phu hluah hluah kha ni an ni chhungkua hi maw mipa pawh pa te thu awi ngat te kha an nia maw tunlai mipa te khan hei hi Sema te Hama te Jafeta te ang hian kan nu leh pa te thu kan pawm ve thei ngem chu chu Bible ah khan a inziak a ni maw kan Pawm ve a, nu leh pa te thu kan awih khan malsawmna tin chhandamna lawngah khan kan chuan phah thei dawn a nih chu. Chutah mai piah lamah chuan maw Pathian khan Noa lawng kha ah khanin rannung chi tinreng a nupa kha a rawn hruai lut a nih chu. Nachina kan sawi tak ang khan thil pawimawh em em mai Isua Thlarau Thianghlim Pathian a kha an pawimawh zia chu Genesis bung sarih chang 60 ah khan kha lawng a kha maw Noah te chhungkua khan a lawng kawngkhar kha an lock a ni lo a, an khar a ni lo a, tui nge khar kha hei helai lema kan hmu ang hian. Lalpan anni chu a khar khum ta tih nih chu. Pathianin kawngka an khar rup mai nia, a khar nghet ngawt ang tiraw, tui a rawn lian ta le, tui put chanchin an sawi pawh kan hre ngai lo, Noah lawngah khan tui a put a, an paih chhuak a tih pawh awm pawh kan hre ngai lo. A chhan chu maw, a kawngkhar khartu kha Pathian a ni. Lalpan anni chu a khar khum ta a, a nghet tha chalh chalh khawp mai. Chu chu chhungkaw him an lo ni ta a ni. Chu khawvela mi survive kha an lo nia. Maw? Rannung chi tin reng te nen khan an lo survive a, an lo dam khaw chhuak a. Chutah chuan Nova thlah te kan lo ni phah ta a nih chu. Maw? Adama thlah te ho zawng zawng kha Noa chi chin hma lampang ho kha leh Mek a ho kha an thi fai vek a, Noah atang khan Pathian in mihring chu bul a rawn tan leh ta a, a fapa te, Sema te, Hama te, Jafeda te leh an nupui te theuh pathum leh a Noah nupui te leh an vai khan maw mi pariat kha mihring kha chhandamna lawngah khan an chuang ta a, an dam khaw chhuak ta a nih chu rannung te ho ramsa te ho nen khan maw khatiang khan Pathian chi thar chhuan thar kha Noah atang khan bul a rawn tanpui leh ta. A chhan chu maw, Noah te chhungkua khan Pathian thun awih vang alawm. Pathian thu awih loh chian chuan khalai tui ha kha thi ve mai tur kha ni. Mahse Pathian thun awih a, mi nuihsawhna pawh an hnual a, an pa thu an awih a Jefeta te ho khan. Chuvang chuanin an chhungkaw khaidiat kha i chin a kan hmuh tak ni hliap ang khan a fuh em em a nih chu Noah te chhungkua kha. Tunah hian hei kan ram kan hria a, Covid 19 in min ti buai a, pawn kan chhuah hlek chuanin Covid 19 hmai kawr kan vuah a, maw mask kha kan vuah a, chutiang chuan kan nun kan hmang a, kan ral chi a, hrin min um a maw tih tur khawpin inah kan tawm a, maw kan thupui ber tunlai kan thupui ber pakhat chu I love stay at home tih a ni, kan hmangaih tak tak em? Kan ning tiraw ruk tak chuan aw kan love vak lo hmangaih a stay at home hi maw in a tawm hi kan kan love vak lo a ni maw thenkhat chu pawn chhuak chi kha kan awm ta chu chu ni kan thupui hi te tiang te hi kan lo neih karah hian hri a leng nasa si a chutiang tawm hnem tur chuan kan in fui a nih chu chutiang chiah chuan maw Noah Noah hun lai khanin Pathian chuanin maw Noah te chhungkuang chiah khanin keini pawh hi tunlai covid 19 avangin in lamah Tawm turin Pathianin chhungkua min khungkhawm ta a nih chu. Chutah chuan naute chhungkua khan min khungkhawm mek a ni. Chu khungkhawm chhung chu van pawimawh tak em tiraw? Hun thual kan ei tha tiraw? Tunlai chuan a hma chuan kohhranah te, khawtlangah te kan buai a, thil hrang hrangah kan buai a, eizawnna nen khan kan buai nuaih nuaih thin. Mahse tunlai chu maw inah stay at home ina awm lai khan maw Pathian chuanin enge ti turin min duh? Helai kan sawi dawn e hei, helai hian a teaching aid kan hmu a, Pathianin chhungkua chu awm mai mai turin min ti lo a, kha inchhungah khan maicham din thar leh turin min buatsaih a nih chu Pathian khan a van tha em, chhungkaw keh chhe deuh tawh te pawhin la awm thei kan thlirtute zingah pawh khan Pathianin tun hunah hian Covid 19 avanga chhandamna lawnga lut tur khan kan inchhunga khungkhawm kan nih kha. A chhan chu Pathian maicham din leh tur khan mawle. Aw, Noah te pawh khan an din thar leh lo tiraw? Khalai chhungah khan Pathian fakna hun te an va hmang a, khalai hmunah khan maw hun rei tak chhung lawng chhungah khan an awm a, chu maichama chu a hma chuan an lo buai ve neuh neuh mai thei, mahse lawng chhung atang khan bul an tan a, maw Pathian tan maicham an lo din thar leh ta nih chu. Chutiang chiah chuan maw keini pawh zawn ang kha kan ni a. Tuipui hnuaiah sanghat kaw chhungah leh nghal khan kan awm a, kan hun tawn hi a thim a, aw kan thiante, kan chhungte pawh kan inneihna thleng pawn ni rawh se, kan inhmuai lo, kan hun tawn a thim vang a ni a, amaherawh chu maw hemi chhung hian Pathianin kan hun thim a hi ama maicham din thar lehna turin Pathianin min buatsaih sak a ni tih kha i hria ila, tin kan zin kawng Nakinah chuan kan kan tawp hun a la awm dawn, chumi hunah chuanin hetiang hian kan la lawm thei dawn a ni chu maw? Kan la lawm chuai chuai ang a, chumi kan chhungkaw zin kawng a tawp hunah chuanin vanramah kan lut thei vek dawn em? Chhandamna lawngah khan i chuang ila tin khilai vanramah khian kan luh theuh theihna turin chhungkaw zawng zawng te Lalpan kan thusawi tak te mal min sawmsak theuh rawh se.